Awle, vawiina kan kawm tur chu Mizorama Covid vaccine la hmasa ber unaupa tlangval Lalmuan Zova a ni a. Ani hi Covid vaccine test nan an hman vaccine siam chawp siam chawp chitin reng mai a tha nge tha lo nge tih an test nan an hman kan unaupa hi hetah hian ka bulah hian a thu a ani chu nge niang ngaihloh lamah lo ngailo se a nu hian vawi thum an test na atang tawh khan pangai chiah lo a pangai tawh chiah lo a tia. Khami ah khan eng emaw sawi duh i nei em? Nge a Covid vaccine ka lak atang khan nge keimah hrim hrim a hi Aw nilengin ka inthiar a chhuak a, zing atangin zan zanah pawhin mu thei loin ka awm a, aw chuan keimah hi a thlak deuh deuh ka awm thin a, chutiang i miang tih chu hei ka ring nghal mai a, i hmelah hrim hrim pawh hian lang ka phur deuh tlat keimah hi maw ka insawi zui a hetia awm chutiang chuan i ka ring nghal mai a kei chuan ka hmuh tir atang che chuvang chuanin hetia covid vaccine lak Nang nang kei kei RV RV morning morning black black sala sala underpen underpen ui ui kel kel safri ui ha hei ha tuai tuai zu zu.